Inhnialna hnehtu ani thei ngai lo indo pui zo hlim khan kumkhua po a ka te hin le to lo tur thu that tak mai ka char chuka zan kha chu party na papa kha thian thu soya athu soya chon bible a om lo pui pui hi bible poina ti na soya chu lo pa chu ka ding lama thu ani le ngala a thot nu chun athil soi then khat bible mi ni a soi chu bible mi ni lovin shakespeare thang thu mi ani zok thu ka hrila ani la chuan rachiang intifashan hian bible a nge omani ati ve tlat meya ka thian pa ka veilama thu chuan ka ke hi aron lo zowa del iti sulania bible mi lom aloti veya min mel ko ka ti dang asoi ngala kan ho kong achon engwanga dot atang ve nge ani ka zot ta ka thiam pa chuan nei e adikalom kha pa kha adikalo ma se khatia mi pui masa a soi tok chuan chople chela adikalo zia soi lan kha atan aza thlak lo toka shilma la atang tlatang ti dan tha ani lawasin tu nu po hriat renga atha van tlang ma emo mi an dik lo na in shil ron rot tukhi chin tlak lo ania minta ka thiam pa chu om lo se thil ka the sul na samai don alo ni ka thiam pa chu athi ta tei to a athu min cha ero chu kalavong reng inhnialna reng hi soma mun ko chu tran mun ko na so tura innor tumna in atop thin inhnial hi a ol lo ani inhnialna inhe ngai lawang engwang nge inhnial hne lo chuan inhe lo ani inhnial hne point inhe chuang lo engati mo iti ani ange ikhing pui pa chu inhnial langa ile thla ter ani point chuta chuan nang chu ilom hle ani thei angai dan ingtin nge ni yarin arilu chu inhe chuang lo inhe na chuan a tho che inhnialna hne ma la ama chu inhe chuang hop si lo aduna zong nilawa mi hne ngot chu angai dan hlui son chuang lo pen mutual life insurance company chuan anhoya thoktu te rang chu tuma vanila su tin thu an perfect ani Patrick O'Hare ka cross alokai ve pa khat chu thiama ani lo ma se tu na chun motor zuara eizong te jing hotling ber pakhat ani a chan chin chu kan zerna amai na soya tun ma chon motor zuara mina alien hian avan hil chiam thina mitam tak aya motor chan chin a hria zoko wangin an hil hne khat hle ma se ama tor zor chu an lei sak mang si lo ka cross aron kai hnu chuan ati dan adang lamta a sot hle ti asoya tuna chuan vanhil hau lovin an soi sel du asoi tira motor dang afak du afak tira chumi zo nial hau lovin motor zor that bi na lai kha asoi ve a ti chuan atopa chuan ama tor zor chu an lei nge thin ani anhel lam atei mak lai ai khan angoi lam achu china ashal theina sa zok deya asum lak lo la alet engmo zatin atam ta ni Benjamin Franklin ikala inhiala tan ikho hle chuan inhial ne in iti dang ani the ma se chu hne na korong ani achan chu inhial ne akha ilama tang chuang si lo ti re ani itanna chu dikhle ani the midang ngai dan thlakhleng pha na khop ero chuan inhial hne ngai si lawang itanna diklo tum ang thawin itanna dik tum po in inhialna chuan inhe lo wang
tum khat chu income tax officer le inspector hi an inhnial a officer chu mi pakhat chhia cheng sang thum lai a bat chu thin chuah chi ani lo ngei tu mai chi ani e tin athanga inspector chuan thin ngei tur ani ti ve tlata an inhnial ai fe nu chuan office sar person a chuan ngoi te unau pa kai inhnialna ho e mai kan thu in chu aya boipui tu kan nga sia kangoi mai ange arang thuwa kei chu thok chowa hreve mai kania nang chuan izir tama ishedik zokang atia inspector chuan a thutna siam tha fatnari a hriat chu chhun zomin tunma mi tisualna aman chu dante a tho hlotlina ti hrang hrang chu a soita a anin thendon chuan an thu in chu po kha ngai tu that le atiama atuk thum tuka chuan officer person a chuan lekha amua inspector pazik alo ni a chhia sang thum kha thing lova khati kalsan mai tura aramti thu aron ziak ani inhnialna hian hlotlina min pelova thu in chu na ashin mai zo inhnialna telasu inhne ngai lawang apum pel dan thaber chu inhnial lo ani